Chakchuak movie ke pa video tharnen kalolom le veka cheu tun tuma chuan kom sang ni som pakwa anti chua thriller movie sinister seduction ti chu kan thirau vele thung don ani ichan don ango movie bulin channa chuan papakhat ma ka hieron langa chutia ma ka kong atlan mek lai chuan tu ti siat lo mi pakhat hianin ma ka chu chemte hianin aron vit popa athat chu ani ngalani chu thil then nu chuan ama ka na pui seroni chu ron langin apasalina aborat santa ka wang chuan an pa chu angai theile a alunga leng em ani seroni chuanin hun har sataka paltlang meka apasalina aborat santa ka wang te chuan real estate a sumdon na an kalpui te chu an hlok lo em ani seroni chu so an nei zo tu chuan in lama le de in afapa anthony chu kai thawa achan chu afapa chuan school akalanga ewang ani ma se anthony chuanin chumini tak chu school kal phur lo hle maya seroni chuanin afapa hna chuan engwanga school kal chu phur lo nge ani tile school lama ti boy thin tu te an nei le nei lo te chu azot ani ma se anthony chuanin chu tiang thil eng ma om lo thu chu lo shila ti chuan school kal tur chuanin anthony chu ain siam le tange nge ani chumi nu chuan detective parnsa chu seroni mutur chuanin lo kala Barnes hianin seroni pasal tual thina chungchang hi achui zui mek bok chumi awang chuan seroni hi ron muturakal an reng boka tin chu mai pa ka seroni le Barnes ta hi te atang lawin kom to an ni boka Barnes chuanin seroni chu an tet lai atang dei to in adu reng to thina ma sela tun din huna po seroni chuanin chens tha tak yal po ala pe du lawani school churon langin Brenta chuanin Anthony chu aron ti boya chuti lai tak chuan tlangwal pakhat dilana chu ron langin Brentan dilana amu chi chuan rang tak hianin ain sa seng thuaya nula pakhat megani chu dilana chuan ron shuain Anthony hianin megani chu adu overa ma se apengam silo chutiang chungchang vel chu dilana chuan lo shat puin megani ne na hanin biak theinan Anthony le megani te chu in mel shiatin hunrem changa siam sakta a ti chuan dilana chuanin Anthony chu ground a football khel turina shuai lut ve a chuta chuan Brenda po a om ve bok dan ding lai chu bo chia in Brenda chuanin Anthony laka chuan tharum a thoa athil ti awang chuan Brenda chu chhuah tir ngal ani bok dilana chuan Anthony chu ground chunga po chuan atran puina sa ema an pahnih chuan in thlakna pindana chuan omin Anthony chuanin dilana hna chuan engwanga mintran pui reng nge ini tina zoda dilana chuanin Anthony chu apa ina abora san to ani ti asia da wangle apa nge po kumni kalta ama le ama ain ti hlum to thu te chu Anthony hna chuan a silvia pa te chan na chia chu asia thiam thule chumi awanga puitam mai ani thu chu asil zui bokani Anthony chuanin alokar chu hongin athum no da te chu an lo om to reng lawa rang takin in thierna pindana chuan an ve en ngal wata tu emo chuanin Anthony thom no te chu in thierna chunga an lo da sak vekani chu tiang thil lo ti tu te chu ma thei lovin Anthony ti boy reng thin tu Brenda chu ani ti an hra chiang hle a chumi hnuwa chuan dilana chuanin Anthony chu a motor chuanin a thla honga thil om dan te chu Anthony chuanin anu hna chuan a sil shave a seroni chu lo hlim hle in chumi sana chuan party hi seroni chuanin lo buat seya achan chu tuna chuan Anthony chu mi te po abitam ve to in ain khar khi Brent to lo wang chuan ani pakhata party an nei lai chuan dilana chu in chhong lama chuan lutin bedroom lama chuan akal phaya seroni pindan lama chuan lut swal palin seroni te chung ko thalak lo in tar chu a hmufua ti chuan seroni chu a pindana chuan ron lutin dilana nen chuan anin bia dilana po chuan in seroni hna chuan apa thi dan chungchang te chu a shilani seroni po chuan in dilana thusoi te chu uluk tak hian alo ngai thlak saka nirevak lo hnuwa chuan dilana chu seroni te ina chuan kal le ta a dik tak chuan in seroni te hianin real estate lamsum don na an kalpui me kani chu in lian tak po chu an ta vekani a ma se chu in om chu du do lovin chhuasan mai chu an tuma achan chu an ina chuan ma ka sul nu te mu tura om renga wangle apasal angai na are the don ngai lo wang chuan ani dilana chuanin chu in chu apate ana aleidu thu chu ashilta a ti chuan in chung pumpui chu an enkual velani ni reilo te hnuwa chuan Anthony chuan in football chu ama ti boy thin tu Brenda ai ma chuan in a khel thato a Anthony a khel thatak ema wang chuan Brenda chu a thin rim hle Anthony lokar omna lama chuan kal le ngal watin
Anthony thom no te chu toilet chunga da sak le chu atuma ma se van doi thak dak main Anthony chuanin alokar chu tala hianin alokal clip thlap to a chumi hnu chuan dilana chu ron thleng ve in Brenta Anthony alokar kiang lo ding reng chu a hmua Brenta chu overwin Anthony ti boy to ngai hau lo tur hianin asilani in lama chuan seroni chuanin angai zong masane na tang hian mela dong lol maya chu tiang mel chu ama point alo dong fau to ani ma se chu tiang chungchang chu detective barn ne na chuan asil ngai reng lo thunga a chan chu angai zong hlui chanchin chu barn san sheve lo se adu wang ani a atana aza thlak viau chu aring ani ti chuan seroni chuanin a secretary Katie ne na chuan a mel don chungchang chu asil ve a Katie po chuanin thuron lo pe in chu thil chu barn san ne na soipui ngei atul thu alo shil ve ani ma se seroni chuanin chuan lam fasha te chu siam kolin barn san ne na thil om dan shil chu adu lo pum hlum thaka school lama chuan dilana chuan Anthony chu lo fui ve rangin Megani chu indate pui chwa pui tur hian som turin a sila ti chuan Anthony chuanin Megani chu indate pui tur hian a som ve ta thora Megani po chuanin alo rem ti ve mai bok chumi zana chuan dilana kar chu Anthony chuanin ho sakin Megani nen chuan indate turin an chuak dun ta a Anthony an akar man tak sia wang chuan dilana chu serente ina chuanin alo omri ta ni an pani chap chuan ina chuan anom duna an sing nuna thil theng to te chu seroni le dilana te chuanin anin shil duna dilana chuanin ma ka le khabu phek kha chu potha tur hianin seroni chu ashila chu thilawang chuan seroni chuanin dam huai hian a in shiani le lama chuan Anthony le Megani te po tluang takin alawin date ve mek zela an pani chuan kar chunga chuan an kis ve nge bok Anthony te in lam chu ron langin seroni chu in bualin alawin di five meka dilana po chu bolin chunga chuan ron lutin athom no hak lai chu a hlipa seroni chu ron zom ve atumani seronin alo mu chuan dilana chu alo nar theingang lova chu ta tang che chuan an pahnia in kara chuan ti samanga in thlak hle na le in ngai na chu alo piang chhotan ta ni chumi hnuwa chuan Anthony te in date po chu lo ho ve to in dilana po chu a in lama chuan hong ve ngala kan sia thei tak chu dilana te in chu aro pui lo hle nei ti hi mi te sia dana akhosak phung le atakrama aom dan chulem chan vek ni in mi khosa thei tak angin hun amang der mai hi alo ni a seronin mel aton thin te po kha tu dang ma ni lovin dilana lo thon thin vek alo ni thil thleng zong te kha siat lok lo le tum lok lo thleng pal ni lovin remrot na fel tak manga ti vek chu alo ni a dilana Anthony thiana tan asiam chan po chu chandang wang vek ani ni rei lo te hnuwa chuan Brenda chuanin Anthony bial nu Megani chu alo bia dilana chungchanga hian thil engemaw tak dik lo aum thule an laka zepa nei tlat thu te chu ashil ta a ma se Megani chuanin Brenda kam chuak te chu alo oisak du lova ti chuan Brenda chuanin Megani hnena chuan idu ani le office a dilana file te chu iwa en fi atheiring alom ti na shila Megani nu po chu an skula thok ve thawani awang chuan zirlai te record po chu Megani chuanin a en ve thaya chumi hnuwa chuan Brenda chuanin dilana chu aron bia dilana hnena chuan I chungchang thu dik zong te ka chuak vek to mi zong hnena hian ka shil vek don ani ti na shil ta a Brenda thu soi dilana na shiat nu chuan a chu anuam chi to lo hle a ma se Brenda te ang mai in a chungchang thu dik chu an shiat chu aring chi asi lawani dilana chuanin rohman na siamin Anthony chu awa hmu a dot soi tur hian Anthony hnena chuan ashilani Anthony chuanin du thlan tur nei lovin ole alo ti a dilana chuanin akut chu zain pon lama chuan a chuaka tutiang thil ti tu chu Brenda ani tina soya atu soi lo pompui turin Anthony hnena chuan ashil dim diamani detective barna chu thil poimo takawang hian Anthony da skula chuan aron kalve a thileng kim chu seron hnena chuan shil shia in seroni po chu skula chuan akalve bok barna chuanin dilana chu zo na zotin dilana chuanin aban chu Brenda na azai sak nge ani thu ashila barna chuanin Anthony chu zo na zot vel in dilana thu soi te chu thu dik takani le ni lo chu azota Anthony chuanin dot soin o thu dik takani e atia finfia na anei zong te chuan Brenda lamvek a khoya wang chuan Brenda chu skula tang chuan so leilok tir anita ni seroni le Anthony te chu in lama chuan an hoa seroni chuanin afa panhena chuan engwangin nge skula anlo ti boy thin chati min shil lava dina zota chu thilawang chuanin nu le fa pa te chu anin how boy ta
ani nataka chuan Anthony chuanin apa le khabu alo pot ther lai a hmu awang chuan anu chuanin apa chu a hmangai tak tak anga chuan angai to lo hi alo ni a chumi hnu chuan Seroni po chuan a fapa in angai zong nei chungchang chu alo hrewe renga ni ti chu a hre chuak ta Anthony hnena chuan ngai zonga nei thu chu a hrila ti chuan Anthony chu thinrim tak hian a kal chuak ngong ani Anthony a chua hnu chuan Seroni chuan Dylan hnena tang hian message a donga an in shal tur chu pangai taka hmu adu le thu hi aron soi ni chulai hmuna chuan Seroni chu ron thengin Dylan chu alo om sa to a an pani chuan in po to hlein an in eita chiama chutia du tho taka an in ei lai chuan tu emo hian in du tho taka an in kis lai chu alo recordta atuka chuan Megani chuanin Anthony chu hmu in Dylan le anu te in kis lai chu a en tira ama za na video a lo record tu kha Megani ngei mei chu alo ni reng mai ani nataka chuan Dylan chungchanga thodik te se turakal ani Dylan chuanin Megani chi kolin Seroni ne na anin hmu nam hun nge ya chuan kal tur hianin alo kawa chumi awang chawa Anthony nu le Dylan te in case lai record thei chuani Megani chuanin Anthony hnera chuan an zawaya Dylan chuanin abum thu chu a hrila Dylan ti po chu aming tak tak ani lo thu le chu an school po chu kumthum liam ta dei to a akal chhuah dei to thu te chu a soi chuak veka Megani chuanin khaminia Dylan an min kauna chante po kha inu le ama omdun live video siam tura min du wang veka ni nge yang atia chutiang thu te Anthony an asia hnu chuan pommei chu harsa ati hle chutiang ani chuan kanu in ngai zong dang ane non le na chi ani atia Megani chuanin Dylan in hlian chungchang khazot le in Anthony chuanin dota soile shama Megani chu chang manglo hianin a tho san ta dei mai reilo te nuwa chuan Dylan chuanin Megani chu aron hmua Megani phone chu lak sakin a phone a video om chu a delete Megani chu kalsonin Dylan chuanin a zui ve ngalani mundang ron lang le in Seroni po chuanin ama le Dylan te in case live video internet lama an upload chu alo mu ve a real rupo a boy hle detective pana chu Seroni te ina chuan ron kal ve a Seroni hnena chuan ma katwal thina chungchang ati top to thu chu aron shila a chan chu khes han chui zuina turwak aum to lo wang chuan ani Seroni chuanin Barnsan hnena chuan a video leak out chungchang chu a shila tin chu ba ka ami pakop thin laka meladon thin te chu a shil ngal bok a hmalam deya chutiang thil Seronin a shil shiat lo wang chuanin detective Barnsa chu a thin rim hle a Seroni chu akal santa de ani Anthony chu ron lang vele in Megani chuanin message ron thona Anthony chu Dylan ina hin mu puitur hian alo somani Dylan ina chuanin tu ma an lo omlova Dylan chuanin Anthony chu hnung lampang atang hianin aron beita thut moya Megani phone atang chuan Anthony chu message alo thon lek hi lo ni ti chuan Megani phone atang tho chuan Seroni chu bele in Anthony a ina aum thu chu awashila zana chuan Seroni chuan angai zong hlui hnen atang hian mela dong le a Joey chuanin Seroni chu a in lama in mu puya hian alo som athil don chungchang chu Seroni chuanin detective Barnsa hnena chuan a chhuah hma hret hianin a shil hria ani nataka chuan Dylan lo thon le tho chu lo ni Seroni chu in chung lama chuan a luta a chuta chuan Dylan po a hmu ve bok Dylan chuanin Seroni hnena chuan thudik engkim chu puang chuak vek tur hian atia apa mai ba ka midang tu te nge alawin ngai zon pui to te chu soi chuak tur hian a shil bok Dylan pa le Seroni ta chu lawin kop thinin anin kar thu mi ten an hriat chhuata ka wanga apa chu ma ni in tilum dam mai ani a chu apa thina chuan Seroni chu mo phurtua chuan angai me abok chumi awang chuanin Seroni laka chuan phubalak chu atum ta a Dylan chuanin thudang po soibel zelin Seroni pasalma ka po kha ama nge in a tha ani thu a soi chuak bok Seroni hnena chuan chemte chu ape a ama nge po chu ma ni in tilum ve tur hianin a shilani afapa Anthony po akuta aum thule ma ni in ti hlum alo tum lawani chuan Anthony chu atha sak tur thu hi ashila ma se Seroni chuanin Dylan thosoi chu ngai thalawin Dylan mal puya chuan avit sia chulai hmuna tang chuan atlan chengal nal nalani ahuna tak chuan detective Barnsa chu ron kalin Seroni chuanin detective Barnsa hnena chuan thil engkim chu alo shil veka Barnsa chu in chulama chuan lutin Dylan chu azong kol vela ma se vandoi thak takin Dylan chu alo kal chuak manani ti chuan Seroni chu Dylan in lampan chuan Barnsa nen chuan an kal dun ta a le lama chuan Anthony po lo har chuak le to in
ram hnuaiah chuan Megan in nen an lo thlung dun reng maya an pahnih chuan eng tin tin emaw Dylan an atrawna atang chuanin an tal chuak thei hlova ram hnuai chu thua san an tum ta ni lehlamah chuan Seroni le Barnes te pawh chuan Dylan in chu an thlenga mahsela a fapa Anthony chu an hmu thei chuang lovani ti chuan ram hnuai lama rang tak hian an tlan phei ngala ram hnuai an thlen hnu chuan Barnes chu kal nun hung zokin a hnung lama tang chuan Dylan chuanin Barnes chu chemte hianin a ron vita Barnes chu ni khoshelovin a om pha ta ni chumi hnuah chuan Dylan chuan Barnes silai pailai chu alak saka Seroni pawh chuanin Dylan chu min thluk ve ngei chu atum ve takna a mahse omzia nei haulo Megan chu ron lang thutin Dylan chu aron beita thuta Seroni chuanin Dylan silai thlau chu charngal thuain selai chuan Dylan chu a chut siama anu in tola that thei mei dona wang chuan Anthony chuan anu chu alo dang beta tharei vak lo hnuwa chuan Seroni hlimmel po alo lang le to a Seroni chuanin detective Barnes tan chuan hun tha siam sak ve ngei chu tha in a she to ani an pahnih chuanin anin ngai zong veta a lehlamah chuan Seroni le afapa Anthony te nu fain car po chu ahma a in a tha to hlea an nu fa chuanin in ngai tlang takin anom dun ta ni ti chuan movie chu a top ta a